chibai vek ule tun trum en number ma chuan daman ki king reborn kan en ho don ani uzing le beiji te chuan le khabu pakhat demon masaber chanchin in ziana an chira chu demon sual ming chu yuandi ani ramhuai zong zong te thla tu nia soi ania a chakin ramhuai chu athu hnuaya an om vek ani a chak na mang chuan leile van obbe atuma mi chak tak tak te chu bein an ne zela sipai tam tak ten beilet ma se an ne thei chuang lo ma se atopa buda chuan achi mangin yuandi chu adang beta leinhoi thuk taka tu matlo po theilo na a power zong zong nen chuan chuak theilo turin atan tirta atan tirna hun chu magic thingkung mangin an vengta ani lekhabu an chiar zo chuan ujing te thian dun chu an master bula chuan an kala an master mong tang chuan san u kong ei tur la turin atira thleng hara ati to hle reilo te a u kong chu wing fuwa in alo thlenga alo thlendan ngai poimo tak ani awangin tun tumpo alo thleng nan le viau u kong hi mithin chezet le in sum theilo em mai ani ti chuan an kal zela thi theilo te chena temple chu an thlengta a temple chuan an luta chu temple chunga chuan thil hlu tam tak mundang om velo an hu a chungan thlen chuan chia hlo pan in lo hmuakin an lo boipuya beji chuan theira mak tak chanchin an soi hi a hrefua u kong hril ve in an pahni chuan theira chulo an tumta ani ran nung te takte a changin theira omna thingkung omna pan chuan an kala chu hmuna rong bol tu te theira lo chuak le chu changin kong khara an lut ru theita u kong chuan lo tumin a han bana ma se theira chu leya atlatlang tadai mai leilama baiji chuan theira chu chartumin rang takin apana ma se acharma chia chuan chu theira chu a omna lei chuan a hiblut tadaya u kong chuan a power mangin theira chu lak chu atuma ma se theira anilovin le tang chuan demon pakhat alo chuak zoka chu demon chuan thingkung le theira chanchin chu a hril hloma sing khat dan zela chu thingkung chuan ra somthum anei thina chu theira chu tu po in anei chuan a ei tu chuan kum singli sang sari andam bel don ani atia u kong chuan theira chu pathum lovin an chuak ta a thian te pahni chu pakhat ve apea ma se veng tu te chuan an lo hria thingkung omna let watin theira chu an vaena alo om to lo u kong chu theira rutua han puwa anin hilta ani temple veng tu te chuan u kong chu an man luya u kong master chu lo lang vatin ngaidam alo dil saka ani po chu ruk ru ti inan lo kawa u kong chu thin rimin ain thunun thei to ngang lova a beileta ani a thin rim chu thingkung omna a let le ngatin thingkung chu avati cheta a veng tu te chuan a thil ti poizia chu hria in khapdai an tuma ma se u kong a thin rim chu are thei to lo van sipai thi theilo te po chuan lo hria in u kong omna chu an lo thlok thleng ve ngal wata an lo thlen chuan chulai mun chu chua san theilo turin an thil ti theina mangin an hungta ani u kong a master chuan ngaidam alo dil saka ma se chu chuan u kong a chu ati thin rim zuala thi theilo sipai tele u kong a chu anin beita ani an sipai ho tu nen chuan anin malbeya ma se anu chuan a thian te po an tel ma se chu thingkung ber u kong an ati chiata wang chuan a hnuaya tang ram huai chu alo chuak ta ani alo chua pa chuan u kong ate master chu manin a thlobo puibok u kong te po chu sipai te chuan an man beta kullama kala yuandi a chuatak thu hriat tir vat turin mi anin tirngal u kong a chu a thil ti poizia an rila magic thingkung chuan buda chi chakna apaya ma se thingkung chu ati chiata wangin khovela ram huai hlo omber a chua zalenta ani ti an ril an master power chu alak sakanga chu tiang ani phei chuan yuandi chu ani turdik tak ni in dan thei ani to kher lawang chumi tur chuan ni thumba kom lawani ti in andem zui boka ma se u kong chuan alo ngai thu takte chiam lo churam huai yuandi chu kaman sakton cheunia ti in ala thoveng le ani chuan dang ta che ma se idang theilo ani chuan kan man le ang chenga kan chhuwa to ngai hau lawang che ti in an thla ta ni churam huai chakna chu a chak e ma wangin akal thlen po china thil nung chu dimona an changze la tlang lian tak chi pa chuan atuma ram huai zong zong chuan yon di chu an thwai tu atan an poma
aman tak master tanga tharau chu ani turang ani theinan amamo awangin anaute chu veng thahle turin asila ukong le a thian te pahni po an master akal puina zongin konga an thang me kani an kal konga chuan an mani zui tu chi an hmuwa chi hi thingkunga chakna khani in pian phung nei in alo langani yondi an beina chuan telve adu ani iwan dia po in ukonga chuan arwalin chi alo huai tel ti chu angai tu na chak tak mang chuan a re theya chi chu wachimi turle ti khomong turin asipeite atirta ani khochunga bazar an kaltlang mek lai chuan iwan diaram huai sipeite chu chi da thatur chuan an lo langa ukonga chuan ama chawa lo bein a hne hloma a then chu an tlan chi a chi chuan chu khwa chu iwan dia polte chuan an ti chene hle to ti amua mi tamjok chu an taksa anei tran to ti amubok a magic mang chuan chu khomi puite chu atidam ta a mi pa ngai an lo ni le ta ani chu ti mek lai chuan u konga vok nu ram hoite chu iwan dia bul thengin u konga an hne lo thu chu an soi ram huai lalpa iwan dia chu athin rim hle a ataksa tang chuan boruak dum phu chuakin u konga beiturin atirta a u konga te thung chuan an master chu an zon chunjom zela temple an thlenga an bula chuan boruak dum lo thlengin temple a om pathian lim lian zat chunga aluta alo nungta ani u konga hnena chuan chi chu hlan chhong tur ati in anin suala dragon te takte hian milim chu alo pui ve a ukong chuan asam zai mangin athata rei tak anin be hnu chuan ukong chu achak ta zoka tharau dum chuan milim chu achua sana chi chu abeya ma se chi chuan olsam takin ahne ani milim po chu alo fel to a temple a mu chuan alung chle ani ukong chuan iwan di omna azota tlang chip chu ako muwa ma se an ruala chi akal ve awang chuan hlaulo turin a hrila a dragon chu ukong chuan atidam sakle bok milim chuan akal san hloma tlang chip chu alo langa demon lal rang rang chu an thleng khom me ka yondi nga hlel ni thumpo chu ani to a tak sapa ngai chu anei to a abulami te chuan an lompuya tuna chuan khovel op thei to don ani ukong te chu an vai chuan an chol loma chi muthil hun an nga kani ma se chi chu amu hil thei reng lova ukong chu zona rang rang zotin aming phua tu te azota ukong chuan havin amu hil turin atile a amu hil veta a asira chuan aven himna tur rin bial asiama an pathum chuan tlang chip lam chu an pan le ta ani tlang chip chu an han thlenga an mani beilet tura dimon tam tak loin ringsa chu an han muta ani beji chuan ukong chu thingkung ati chekher ani ti in ama chawina lom ni ati chet kha ti in zota ma se ara kan ei ve wangin kan be ve ang ati khuma an master chan chuak tur chuan an be hota ani in be na munom tak chu an chanta a lelama chuan dimon tam tak omin lelama thung chuan mi pathum chau an oma beji chu melma te chuan an hual vel veka a hlo pon ring nge yang ma se a in siam lian ta zoka dimon ho chu arap plum ta mi mai ani ujing po chuan a huai san zialan tirin misual bein a buai leboka meiram huai lo thlengin ujing chu ron bei atuma ma se ukong chuan a lo chan man dimon te chu pungkho min andang beta ukong chuan asam zai te chu zonga chantirin an hne duaka an ho tu pa yondi alo lang veta chu mun chu adang hal vek mai chum dum chuan atuam vela dimon te nge po chuan lavin an tlan chi a chu mun chu rem huna achang ani ma jok yondi chu ron avin chi chu akuta hlan mai turin arontia ma se ukong chuan pe katum lo a master chu pezok turin atia an pathum chuan an changa le lama yondi ma se achak em awang chuan ol samte in anhe hloma ukong po chuan apawar chu achua ma se yondi chu ala chak jok tho an chak boka rei tak anin suala ukong po chu ai hliam to a yondi chu chi omna pan chuan akala ukong chuan chu a muin awa beile a amaina chuan kut alo thlaka chi chuan lo muin a khongai ema rin biala tang chuan chu atuma ma se ukong chuan chuak lo turin alo hrila beiji le ujing te chuan an lo puya ma se han ni po chu alo hne le moya chi lam chu apan le a hung chunga a om ti chu a muwa
chumi ti chetur chuan a pawar mangda a ukong chu lo tlanin a taksa chuan a lo phena chumi awang chuan a chak lo to hle chi chuan a khongai hle a tap hial ani yon di chuan an master chu lo shoin a thlarau chu anei sakta a master chu a thita ani ukong chuan mureng ma se engma ti theia nei lo ani chi chakna chu ukong taksa chuan a in sona ukong chu a ma aya chakin a lo dam le a chi chakna aya chakom lo ti in yon di chu abeya a hneta ani ma se an master thi awang chuan an lim chuang lova ma se an hnung lam an hoi chuan an master chu an hmu'a alo in sorbing me ka wana tangin tuemo alo chuka thingkung chu trotir le atuma ma se a trotir theilo ukong kuta thingna chu la in thingkung chu a trotir ta a atop ta ani